An C.Dina Kum kum samsari pian chamlom na hei pilalen kolin hei chodo America he dei nupui catering in ei tur item tui nai tak tak an ron chapa in lama hian nula maruali te puruata saute pulal bonga sailo nu ni pu David Z Marte milar tak tak an lo phone common hi chuan he lama hian PC lu written zanrian ei meka chuan he lama hian baby Z tlaute chuan lama hian lorsia chungi te ma biaki pachow te kan zai thiam lar he ta hian chon ei tui khop mai chuan tu tengen thutpui kan enang lawm mate thian pa hian ka zai thiam velo te a thiam veu donin ka ring tat ain thup mai mai ni ka ring tui taka ei turin du sangna kan hla ne chuan he lama hian puchama Zofa Global Network Tripura Chapter Secretary le pathaten chon ei hoa chuan so lama son midangin an ei boka hei khai C.Dina thanga birthday lomda satlian lo kum som sari atlin nani tin C.Dina thanga hi mizo tele zo fa te tan contribution ni neiro puya memaya journalism hey achang tu pa birthday boy C.Dina thanga anti ti tu viawa pimalia ni tenen chuan a contribution hi enable je journalism pialama hian zo fa te in sui khom na lama te music industry te engkim maya hianin I zai thiam tam tak lo promote to tu te lo promote to tu le musician tam tak lo promote to tu chumi pialama zo fa te in sui khom na ta na a chan chin bu manga na sa tak thal lo tho to tu ni a hlu hle ni chuan he lai hi host zanin program host JMM cheni si chuan he ta Jesse Moite the Friday night show the Friday show zo ma ale zanin chu kan nim ta he ta putomi el pacho zai thiam sensiari fi ma la moi tak tak lo sa to tu ani